Hello hello in dam tha em thil hi ka rawn sawi leh phawng phawng ang aw tunlai chu hi a mawl ber atanga a fing ber tih ang aw scientist kan tih thleng a kan buaipui tak avangin e ka rawn sawi dawn a ni ni dangah chuan hei kan rawn sawi ngai lo maw e kan lo en a kan lo en diam mai mai tih ang i tih ang aw hei keini zo hnahthlak te chanchin te hi in sawi thin a hei ram pawnah te in rawn kalin kan hruaitu te Chuan kan President te eh President ti Chief Minister te hruaitu zah awm tak tak te lo kalin hei pumkhat kan nih zia te unau kan nih zia te hi rawn sawiin Mizoram ah te awmin tikhan hei keimahni Chin mi Jerusalem te kan tia Zo hnahthlak te tiin Kan inti a, kan insuihkhawm mek emaw kan tia, kan intih laiin i ti zawk ang aw. Tunah an hming pawh hi eh ka chhinchhiah tawh a, hmanlaiah chuan hei ka chhinchhiah lo ang aw, hriat pawh ka la hre lo. Nazareth Lalthazuala leh hei tuna Joshua Van Bawithawngah chu kanmahni Kan unau ni vang kan hre em em ta a, Nazareth Lal Thazuala kan tia hei. Hemi hian chanchin a nei em em a, a hmasa berah Nazareth Lal Thazuala kan lawmpui em em keini Zo hnahthlak te hian tih hi i lo hriat tur atan kan duh a ni. Keini chuan Zo hnahthlak Pumkhat kan ni tiin kan lawmpui a, aa Lusei, Hmar, Paihte, Mizo, eng hnam pawh ni mah la, khatiang kan thliar lo che, Zo hnahthlak tiin kan pawm tawp che a, i kan ngaihtuahna mai mai ah chuan ti ta daih ang aw, ka duhthusam ka sawi dawn a ni. Tak tak ah chuan maw ram changkang hei United States ang a awm loh chuan maw hemi world champion nih te hi a har a ni. A lar tak tak theih loh maw a chhan chu pawisa hi hau tak lutuk a ni. Asian game ah phei chuan maw a chhan chu sponsor tu te hian maw level in ang hi an tam lutuk khatah khan sum pawisa nei nei khan maw an lan thin a ni. Chuvang chuanin. A chan chu tunah hian keini raltlan Myanmar mi raltlan min ti mah ula, zunah te se kan thlenah chuan maw chutiangin min en tawh lo. Anmahni ang kan che thei a ni maw? Anmahni angin chaw kan ei a, kan che thei tlat mai a ni. Pathian khawngaihna zarah maw? Chuvang chuanin khatianga tih mai mai tur kha kan ni tawh lo. Tak tak chuan maw? Gym ah tha deuhin kan kal a, an sawi kha mahni pawh kha a chanchin in hriat tawh kha, an sen nasat zia kha maw? Khatiang anga in sen theih ve dawn lo a nih chuan tunah hian au au mah ula, hei gym sang tak nei mah ula in thleng thei chuang lo ang maw a thlen thei loh tih kha a pakhat nan in hriat turah kan duh. Tunah kan rilru a awm em mai chu hetah hian visa te an kau ila. Nazareth Lalthazuala te kha hetah gym ah hian ka rawn tel ang dawn a ni. Tunah chuan a chhungah ka lut lo a maw? Naktukah Friday eh tuk leh ah Friday la ni dawn a ni. Tah chuan hei MMA te boxing te maw keimahni hi kan kal a kan chhungte ka naute an kal a Muay Thai te pawh. Hetah hian gym hi tha em em a awm a ni, a man pawh a to. Khatah khan kan kal a ni maw? Kan kal a, a man te hau tak a ni. Khatah khan a tah hian zir ve ta se, khate khan sang deuh a thleng thei a ni maw? Tunah khan Pu Hriata pawh a rawn sawi thuak a, Joshua vanah ang khan Australia te Philippines a zir ta se chuan eng ang nge a thlen dawn a ti, dah se a nih leh a dah thei lo mi? Zirtir se. Khatiang mai mai khan neo gym a dah tih ang vel hi maw gym a kal tir tih ang te sponsor te a ngai dawn a ni. Gym kal te hi maw ei in han tui a ei in tui a han ngaih a hau zia a ngaih zia te hi maw Sa ringawt kha a ni lo. Hetah chuan sa hi an ei lo. Doctor inah doctor bulah kan entir a ni maw? Doctor ve e kha i entir a zali zanga sang kha sen angai dollar in maw? Enge a taksa hian a ngaih a ngai? Eng ang vitamin te a ngai dawn a ni tih hi thla tinin maw healthcare ah in entir a ngai. Engtin a chak theih dan tur? Eng chawhmeh nge nitin zingah chhunah zanah maw heta McDonald kan tih in hria ang maw McDonald lah pawh a duh duh a rilru awm ang ang kha ei a ngai a ni vek a ei ah hian 20 20 maw 30 hi sen reng ni khatah hian za za te kan seng thin a ni maw mi pakhatah hian ei inah hian maw chaw in ei vak ngai lo kha training na turah pawh chutiang a ni sen a ngai maw kan taksa hi a nat zeu kan duh duh kan ei mai ni tah chuan maw khatiang te sen a ngai chuvang chuanin khatah eh training va kal ta se chutiang khatiang se tiang khan se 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 hian a theih lo ni Pu Riata chuvang chuanin Pu Riata thusawi hi maw i Scientist a nih vangin maw i ka rawn chhang mai mai dawn a ni. Pu Hriata, tunah hian hnam hma hnam hmangaih nan unau chutiang khatiang tiin i sawi a, a chang Myanmar te i ti a, hei Zo ah Mizo citizen pawh nei lo, voter ID pawh nei lo te i ti a, a changin Mizo hnahthlak, Zo hnahthlak te i ti kan ti a, khatianga in sawi reng a nih chuan pum khat tuman an duh lo ang. Hre rawh u, unau Mizo, pumkhat nih in duh chuan khatiang a sawi lo tur. Unau kan ni kan tih chuan maw, unau ni mai, amah pawn unau kan ni a tih kha. Hei, Mizo unau ten World Champion kan nei tih hre rawh u han ti na mawlh mawlh a. Ani chu Burma a ni, Chin hnahthlak a ni, Zo hnahthlak ni mahse in la ti lui tho. Khitiang anih chuan maw hnam dang pawn an duh lo ang a, Mizo tawng Mizo chu kan nia, Mizo tan ah hian thatna tur hian an siam duh dawn lo an rilru tak tak chuan maw hetiang rilru an neih chuan Mizo nih an duh lo a, a nih lo tu chu kan pawm dawn hleinem in ti nangmah nih inhnar kan tih thin kha hei ni Mizo hi Ni i duh tak tak se in hnar zel nangmah ni hian maw in hnar thin. Tuman hetiang hi chuan an pawm thei dawn lo. Han ni duh tak tak se nangmah in hnar zel hnam dang pawh in ngai thei lo kan tih thin hei hi a ni. Maw a tak tak chuan a changin kuki in ti, a changin hnam dang in ti, chuti kha ti in ti zel, in sawisel zel, a changin politic politic lampang sawisel nan in hmang. Heti tur a ni lo, unau te u, a changin Zo hnahthlak unau ang u in ti leh si. Pu Riata, ka hrilh ang che. Gas zawng mai mai leh MP khel duh mai mai hi kan ni lo keini chu. Khatiang hlawhchham a vak kual mai mai maw? Mi a fiamthu thawh nan mai mai patling kha ni tawh suh. Scientist i nih chuan maw? Scientist i nih vang ka rawn ti ve mai mai nih kha maw? Mi silsa kan ramah chuan lung alh thei a awm a, chuti khati tunah chuan keimah chauhin ka tling thei lo, ka awm thei lo tih ka hria a tih vel vak kual vel mai mai khatiang kha i nih hi nang hi. I duh leh mi i duh tawkin i ti a, nangmah kha i duh leh sponsor ta che, i duh leh Burma mi min ti, i duh leh chutiang khatiang lai hnam te min ti, khatiang tur a ni lo. Unau te u, in insuihkhawm tak tak in duh chuan maw khati tur a ni lo. Nangmahni mi hi inhnar zel a, Mizo nih in duh lo, in duh lo, a duh lo tu chu kan pawm lo ang in ti. Nangmahni min duh tir lo alawm tak tak chuan in tawngte ngaithla thin ta che u, a changin min hnar a, a changin mi min that a, in duh chang chang unau min ti a, Mizo hi kan nih loh pawn pawi kan ti hlein em? Tak tak chuan maw kan rilru in na ve tam tawh a dik thei lo hetiang chuan. Chuvang chuanin nangmah Pu Hriata nangmah ber kha tiang i sawi vang khan nih kan rawn chhan maw? Midang kha chu pawi kan ti vak lo. A tak tak chuan BA ti mai ang, hmaan atangin i rawn ti thin vang lalsai lo tiang te kha an rawn kal khan BA a ni. Hetah khan laptop tham pawh ka thiam vak lo ni kha amah pawh a lo en ula, English pawh ka thiam vak lo ni. A rawn kal a rawn kal a thiam ve chauh a nih kha. Maw khatiang kha ni. A chhan chu a level ka tah. A level kha tah chhin duh vang a ni maw ka tehkhin duh vang. India rama BA kan tih ang te hi maw hetah chuan matric ang vel an ni maw a chhan chu khatianga tunah khata scientist kan tih ang te hetah hian an pawm dawn lo maw chuvang chuanin unau te u tha deuhin ngaihtuah ang u nangni Burma Burma kan Burma nih nai min min hmusit suh. United mi kan ni tawh. Nitah pawh English pawh min hmusit lo. Anmahni ang kan ni. Enge nangni mai mai min hmusit. Tak tak kan tih chuan maw min hmusit mai mai turin ni lo. Unau kan nih kha. Unau tiin tha deuh inpawm ila. Kan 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 awm tha zawk ang. Min zawm hlawm kan hria. Min enkawl kan hria. Kan lawm lutuk. Lawmthu kan sawi rual rualin heti hian min ti leh thin. Tunah lo en rawh. Nazar a la tha zual a kha. Hlawhtlinna chang zel rawh se. Tunah hian Vanbawi thawngah khan a lo en dawn a ni, tuna in sawi zawng zawng kha nakinah a inhmu leh dawn a ni. Engtin nge a inhmu a inbiak ang, a tan te kha in ngaihtuah lo mi? A kal zelna tur te kha in ngaihtuah zawk lo mi? Thian tam deuh neih sak te kha in duh lo mi? Engtin nge ti te khan mi min tih mai mai? Thian tam deuh a neih theihna tur te in duh lo mi? An level kha an sawi ang aw. Pu Hriata, nangmah kha scientist i kal dawn a et lehkha i theh luh kha ah khan i pha a pass ho nen khan in level in ang em? Scientist i a lo pass tawh nen khan in level in ang em? Engtin nge i tehkhin thei a? Nazareth Lalthazuala nen leh engtin nge Vanbawithawngah nen chuan engtin nge in an thei ang? An lo hmuah leh hmuah lo lampang kha buai duh suh, kei chu ka buai lo kha tiang khan. Burma mi lai chi thlah tiang vel te kha sawi a ngai lo. I duh leh nangmahni in politic lampang kha sawi chhiat lampang bang duh suh. Keini chu keimahni hnahthlak zo keimahni lampang kan hmuak a ni. Tam deuhin motor kan hawh keimahni kan hmuak a ni. Motor engzah nge hmuak kha ngaihtuah rawh. Nangmahni hmuak rawh u kan ti lo che. Keimahni lai hnahthlak kan hmuak a nih kha. Keimahni ram pal kan hmuak nangmahni chu e Vangbawi thawnga kha velah hmuak rawh u hmuak rawh u min awlawmpui rawh u kan ti lo kan phut lo che u amah pawisa a rawn zin aw hei ka unau te an ni Mizoram ah unau te ka nei ve Hre ve rawh se. Min lawmpui thiam chuan ka lawm e. Min lawmpui thiam lo pawn a kal a pawi chuang lo e a ti a rawn kal nih kha. Keimahnin motor kan hawh a ni maw? Sap motor pawh kan hawh lo. Vai motor pawh kan hawh lo. Kan pawisa luan a luan a luanna tur hi vai motor pawh kan hawh duh lo. Kan mahni Mizo hna tlakpui ngat ni kha kan hawh kha. Kan pawisa khawiah mah luan luh tur hi kan phal lo. Vai pawh kan kawp lo. Nan mahni Mizo tam tak angin. Maw? Sumdawn kan duh pawn vai kan kawp ve lo. Keini chu nan mahni nan mahni dawr ta kan la a, kan zuar chhawng a ni. Kawng hren pawh ni se. Engkim Vai ta vai ta la in kan zuar ve lo. Nangmahni ta nghat ni kan lak. Hetiang em em in tih hi chu a awm tawh lo a ni. A awm tawk hre ve rawh u. A chin tawk awm a nia aw. Thil hi a chin tawk hi awm a ni. In ti leh lutuk. Mi mai mai nih chuan chu kan chhang dawn lo. Mahse awm tawk hi awm a ni. Keini chu keimahni miphun, keimahni hnam nen kan hmuak a ni. Motor kan hawh tam tawkin a tam thei ang beiin kan hmuak dawn kan ti. Heta tang pawn tha kan pe nasa. Engah nge nangmahni hnam pui chu engah tinge in hmuah loh? Engah nge keimahni tlang tlang kha tia min tih? Keimahni min tih a ngai mi? Ani chu Burma mi a nia, Lai hnam a nia tih hrang hrang a ngai mi, kan hnam sawi kher kher a ngai mi. Zo hnahthlak kan ni in ti ni lo mi. Engah nge in hmuh a duh lo, in hmuh a lo avang anga te keini kan khatia min ti. In tha lo lutuk. In dik lo a ni. Nangmah leh nangmahni ka inhmuak tur inchawi sang tur in ni. Motor tam tak in hawh thei lo mi? Motor city bus te tam em kha? Motor nei in awm lo mi? Engah nge in thawh loh? Tunah engah tireh in au leh chiam a online atangin bathroom ah in au a, in zun chung pawhin in au a, in ek chung pawhin in au a, lo in kalna chung pawhin in au a, maite nge in duh tawk a vanbawi thawng ah in ti. Ti te in au. Vanbawi thawng ah a ei duh lo a ei duh lo pawhin ei in ei pha dawn lo tak tak chuan. Hre rawh u, khatiang tur a ni lo. Vanbawi thawnga a ei duh loh hi a paih a bang pawhin ei thei dawn lo tunah hian. Enga tura khatiang hian kan rilru ka rilru a na lutuk. A paih a paih bang ho pawhin ei in ei pha dawn lo. Tunah test te ah chuan kan paih bang pawh hi maw a tha lutuk. Ni mai mai ei chi a ni lo. Engah nge in ngaih a? A comment tu ho pawh tam lutuk. Bambawi tho ang e, in duh zawk a Maite in ti Maite Maite te an ti vel. A ei duh lo ho pawh lei thei lo ho in ni ka ti ang kha. Khati tur a mi. Mihring kan nih ve hi. Ngaihtuah rawh u. Em em a che u. In te te atang khi thian in ni lo mi. In nu leh in pa te kha Pathian be mi in ni lo mi. Biak inah in kal ngai lo mi. Hetah United States ah Christian ni ngai lo. Pathian hre lo mi pawn min chawi sang a nia. Hnam dam zawng zawng Pathian hre ngai lo pawn min chawi sang. An chawi san a nia. Nangni Pathian hria te te atangin Pathian be mi Nu leh pa atang pawn biakinn ah lam dur dur, mawng leh lu pawh hre lo khawp a lam ho. Khatiang a mi min tih ziah, mahni hnampui te hmusit, dam chhunga hmusit, mi hmusit hmang tur. Mahni biakna, mahni biakna pawh thlauh thlauh thak a Israel rama Israel mi ka nia kal ho te pawh tam lutuk. Te te atanga Pathian nung bia a, mahni biakna pawh thlauh thak a, mi mi hnam Pathian ni lo na bia pawh tam lutuk pawh an nih kha. Khatiang hnam pawh kan rawn sawisel ngai lo che. Keini tha deuhin kan en che, kan be mai kan en mai mai che. Chuvang chuan Mino Mizo hnahthlak hnam nih pawh kan duh tawh nge duh tawh lo pawh ka hre tawh lo. Kan ngaihtuah ve mek a ni. Rilru hi inti na lutuk. A tha lo hetiang chu maw? Mifing inti hian in au in inti in rawn au nasa lutuk. Keini chu min hmuak rawh hmuak su kan ti lo. Mahse nangmahni hnam khatia i inhmuah duh lo leh a that loh avang keini hnam kher kher te tih ka ngai lo. Keini hnam thleng thleng a khatia min sawi chhiat ngai lo. Keimahni kan awm hle hle a ni. Mi hnam awm hle hle. In rawn kalin engtin nge kan tih che kan sawi chhe ngai che mi? Tun thlak hian Lusei Mizo hnam hi kan ti chhe ngai lo cheu. Min hmangaihtu min hmangaihtu kan ti zar zar. Zofa journalist pawh a thiam thu rawn sawi vel. Lo ngaithla rawh ka tia thiam thu sawi suh. Keini ram chu kum nga lai sikul kan kal tawh lo a, a hriat dan pawh an thiam lo ang te ti vel. Kum nga sikul kal tawh lo ho kan dai pang lutuk, khatiah ho in an buaipui lo. Scientist in ti ho, vai ho in case an va zawng a, an sil tawh ho buaipui ho. Khatiang in an buaipui nih kha. Khatiang thiam chu sawi suh. An duh reng vanga sawi a ni. Kan an hre lutuk. An mahni leh mahni inmual phauh duh vang, lal duh vang, MP thlen duh vang Pu Riata a sawi nih kha. MP MP a nih chuan maw a mak viau ang Pu Hriata te in thlen lo kha in thiam lutuk khatiang mi mawl kha a dam chhungin a vak kual anga tikhan mi thil siamna a buai a buai anga khati vel tur a ni chuan mi pakhat pakhat pawh kha Burma mi ka hmangaih ka hmangaih an tia a sawi sel a sawi sel a sawi a sawi sel a engmah an la ni ngai lo ang khatiang khan duh lo. Mizo mifing tak tak an tam lutuk unau maw kan hruaitu. Mahse then ni khat te mifing ho kha ka rawn ka rawn sawi ve nu ni chu. Mi tam tak chu mifing lutuk maw. Kan hrethiam. Youtuber tam tak pawh in fing lutuk an lawm lutuk. A tam tak kha in lu ah kha chungah khan bawng ek chauh awm paisa chauh awm. Pawisa khan maw engmah a chhuahpui lo ang che i hausa tak tak lo ang. Nangmah nin hampui te i sawi sel reng a maw kan hre vek cheu. Keini eng atan mah kan ngai lo. Rilru hi na thin alawm chang chuan maw. Keini Zo hnahthlak tiin kan tang rual kan tang rual te te kan rilru ah a nghet te te a changin Burma mi min ti leh. Keini tan chu engmah a ni tawh lo e. Rawn haw rawh min ti mahla ka rawn haw dawn chuang lo. In leh lo ka pe ang che min ti mahla ka duh lo. Ka rawn kal dawn lo. Mahse rilru a na a ni. A chu nangmahni in rawn sawi in rawn sawi te te a. Unau kan nih in suihkhawm ang u chuti khati nangmahni unau in unau nih hi in duh lo a. Unau kan nih tih hi in duh lo a kan pawm dawn lo chuti khati in ti te te a. Nangmahni in khawchhak mi lai hnam e chuti khati in ti leh sia. Mizo nge ka nih? Burma ti bawk in hre tawh lo e. Zo hnahthlak nge ka nih? Vai hna vai vai hnahthlak ti bawk kan hre tawh lo e. Min ti buai vek tawh Mizo nangmahni ho hian. Kan nangmah hian ka buai vek ka nuih hi za zawk. Mahse unau kan ni chu ka chiang tho maw kei chu maw. Chu chu thu dik a ni ka sawi aw. Lo ngaithla rawh u. Nangmahni Mizo nih in duh lo te min ti. Nangmahni min hnar leh si, Lai hnam, Pawi, Kawl hnam min ti. Kan citizen ah buai suh. Kan thisen ania en en tur chu maw. Hei chu kan awm dan kha kan awmna zir zir kan awm a ni. Tunah keini Burma mi kan ni. India ramah kan awm India nihna kan ei thlap a ni maw. Delhi ah kan piang vek naute pawh. Mizoram min hnar mah ula khatah nihna kan nei vek a ni. Min hnar thei dawn a mi? Min hnar thei em? Delhi atang kan nei vek a ni. Min hnar thei mi? Kha kha dai ni transfer kan siam mai dawn Mizoram ah kan awm thei duh tawkin. Mizo tawng kan thiam. Mizo mi kan ni kan ni kan ti kan ti thei vek. Tunah United mi kan ni institution kan nei. Nangmahni pawh kan kau thei tunah. Thadang inbia ila unau kan ni kan kau tel dial dawn kan zin hauh dawn. Khatia in duh lo mi? Enga tia chuti khati bai enge Burma mi min ti? Burma mi ka ni lo, Mizo ka ni hi. Mizo United State mi ka ni, ka duh leh United State mi tunah chu citizen ka ni tawh. Raltlan ka ni lo, United State mi ka ni. Mahse Zo hnahthla te min pawm anih chuan aw ka ti duh leh duh lo chu ka thu thu ni. Nangmah kha I duh leh foreign mi ka ti thei. Kei chu chuna te mi ka ni citizen ka ni tawh. Hre tawh rawh Pu Hriata. I hria em? Min sel tawh ho ka hre tawh rawh u. United States mi ka ni tawh. In hria maw? Ka unau te u. Eh, unau kan ni kha aw. Unau kan ni. Mizo nihna atang hian min ban thei lo aw. Ka bang dawn lo. Ka rawn hau hrep dawn cheu ni aw. Nihna sang deuh an awmin a tu hnam pawh ni paih te pawh ni se tu pawh ni se lo chawi sang rawh u. Kan in chawi sang tur a ni. Lo haw rawh u. Kan rawn kal dawn. Ka rawn kal e ti rawh u. Pangpar in kan pe ang che u. Pawisa pawh kan nih theih zat zat kan duh lo kan pe lo che u. Kan neih chan te kan hlawh a maw over tham. Vanlalsa lo pawh hria ang a tu pawh hria ang kan hak lai Kan neih lo mi kan pe lo che u. Kan duh lo mi kan kan pe lo che u. Kan neih lo. Kan duh lai ngawih ngawih kan pe che ni. A tu pawh kan pe che ni. Maw? Raltlan an nih vang khan in duh lo mi lo pe su. In duh ngawih ngawih in pe ni tih pawh kan hria kan lawm lutuk. Maw? In hak lai, in puan fen in phel a, in pe a, in chaw ei lai, In pe tih kan hria kan lawm. Kan lawm ngawih ngawih ni. Keini pawh i lo a lo kal ho kha. Kan duh lo mi kan pe lo. Maw? Overtime kan thawk. Kan thawh a kan neih lo ching chungin pawisa an ipte ah kan pe ve. Maw? A lo kal ho pawh ni se zo hnahthlak vek kan ni tiin kan lo kawm a tih theih ang pawh kan lo take care ve. Maw? Lo kal zel rawh u chunah te stay ah. Maw? Kan lo welcome a ni. A tu pawh ni se mahse lai hnam chuti khati tih a lo kal thei lo ho maw Pu Hriata ang khan awm suh u a tha lo Pu Hriata rilru khi maw hmaan atang mi an kawm hi ka en char char ka ngaithla char char a maw min nek char char. A nek zawn a kar char char. An kawmna hi ka en char char a maw? Mamuan, Pu Mamuan a en kawm hi ka ngaithla char char. Kan ngaithla vek. Keini chu tham kan nei. Kan duh leh tham nei lovin kan awm thei. Kan duh phawt chuan tham kan nei, tham kan pe thei. Maw? Kan duh leh dawr lian deuh deuh kan lei thei. Kan duh lo leh kan lei lo mai. Chutiang kan awm thei ni aw. Tih ka hriat tur. In unau te hi kan harsa mahse Pathian min khawngaih tawh an duh angin kan awm thei zuna te ah hian maw anmah sap ang hian kan awm thei tih kha min hriatpui ula min lawmpui ula kan tang ho dawn kan ei ho dawn kan awm ho dawn kan neih mi kan insem dial dial dawn mahse tawngkama in vuak hlak hlak leh in chirh thei ang chi kha chu no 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 okay Pu Riata nang pawh kha lo hrilh rawh u a tha lo hetiang hi. Hetiang awm suh se chuan min hmangaihna, min hmangaih tak tak a nih chuan kan nihna ang ang khan sawi phawng phawng lo tur a tha lo. Maw? Kan harsa a ni, raltlan kan ni kan hria, min enkawl kan hria, min hmangaihna kha a bo thei. Kan rilru dan dan maw a bo thei. Chuvang chuanin in hmangaih tawnin awm ang u. Lui te te kha nu mah se lui lian tu lian deuhin a fin chuan fim deuha in tlak ah a chhuak thei tih kha i hre theuh ang u maw. Chuvang chuan Mizoram hi nuam deuhin i siam ang u. Kan ram nuam mah se kan rawn zin ang. A la nuam leh dawn harsa reng dawn lo. Zunai te nuam mah se Mizoram ah pawh kan rawn hawng ang, kan ram ah pawh kan haw ang. Unau kan ni. Kan ram a that vanga unau kan ni tih kha chu kan duh dawn lo. Maw? Mizoram ah chhe vek leh thei ni aw. Hre rawh u. Tunah hian Muslim pawh an tam lutuk nakin enge an dawn tih pawh an hriat lo kha. Lamua ka rawn en a, Muslim pa kha Mizo khan fa an fa chuan maw Mizoram te bo vek thei tih hre rawh u. Nakinah enge an dawn tih in la hre lo. Kha ka hrilh ang che u. Chuvang chuanin hemi video hi a ran tan ka siam duh hrim hrim a ni. Chuvangin hetah hian ka awmna chhan a ni. Ah chuan gym chhungah ka lut dawn. Chuvang chuanin eh Junate atangin eh India atangin hetah gym kal duh te an awm chuanin kei min be thei. Visa te an lak thei lo chuan tampui na thei kan tampui thei ang eh kan rawn tampui thei. Hetah pawh hian eh AMM eh Englo fighter an practice thei in rawn kal anga visa an neih chuan a thil hetah hian tiang dan awm hetah hian ka luh kan luhpui anga a bil a sang vak lo maw thla khatah hian 150 chauh ni maw dollar 150 a ni khatah khan i practice anga i fight dawn a ni i fight thei a engmah kan sawi dawn lo hmasa berah chuan khata fight thei kha hetah hian eng atan ban ngai rih chuang lo i fight anga i hneh zel chuan i nihna tlem te te kan sawi dawn kan sawi anga chuan kha tikhan ih i fight dah zat nimin ah pawh panin an fight a Indiana ah khan an chak a tikhan level a sang zel a ni maw i chak chuan hemi club ah chungah khan gym ah khan i chak chuan anmahni khan an ti thei zel i up zel dawn mahse i chak lo chuan i chak tura i zuam ngai lo chu paisa i lawt ve dawn in man chu ah a ngai lo ang hetah kan ti sak mai ang che maw Mizoram hmingthangsa chu maw kan ti sak mai ang che in man chu. Kan ti sak mai ang che, a thlawn in kan awm tir mai ang che, mahse visa vel kha chu i tum ngai dawn, a tam tak kha chu kan pui thei ve ang che maw, khatiang duhsakna kan nei ve nia aw, zo hnahthlak te tan hian chuvang chuanin ah tu lal tha zual a, nang chu i fight thei dawn nih chuan i hetah chuan i kal dawn zira te stay ah pawh min contract thei ang, in man vel a ngai dawn lo, in man chu thla khat zaruk vel a ni maw hetah chuan maw. Mahse gym ah gym kan gym kalna hi keimahni kan kal avangin keimahni kan take care thei dawn che keimahni motor in engmah ngai diesel man engmah pawh ka ngai dawn lo hei kan naute nen kan kal dun dawn a ban nen khan i duh leh chu Monday to Friday nia kar khatah vei li ni maw Monday to Friday aw vei nga ni dawn chu vei li te duh leh kal thei khatah khan a tham kha update ah khan awm dawn boxing chu Monday, Wednesday, Thursday a ni. E Friday kha kha ni ta a, a em em kha chu ka hre chiah lo a, chhuah khian naktuk zingah an fit nge ka hnungah khan ka tih lan tawh kha, khatiang chinah in fight dawn a ni, in fight nghal dawn, fight nghal kha ni ringawt mai a ni, fight tawp i luh vel in fight nghal dawn kha kha ni mai, in fight nghal a in theh zel chuan khati khan i sang zel nghal dawn, khatah khan khitah. United United State lo chuan maw World Champion har lutuk. Tunah Joshua Van pawh kha maw United a ni vang ni. Khatiang a up nghal theih kha maw. Chuti na lo chuan tunah foreign ah khetah Asian game Asia ah chuan hetiang up thei dawn lo. Chukha i awi lo chuan midang lo zawt rawh. United ah chuan i practice nih chuan i up zung zung nghal dawn. An hlau a ni hemi sorkar hi maw. An thu lutuk. Boxing ah pawh ni se. Chuvang United States i practice thei in practice thei chuan inchhungte pawh an awm chuan contact rawh awm tum rawh u United States tang chuan in practice thei anih chuan eh rei lo te kum inthumah khan World Champion ni thei nghal chulo ni chuan in ni thei dawn lo lo en rawh ka thu hi i awi lo ni chuan in la hre mai ang an sponsor thei dawn lo i chak viau pawh ni se midangin an lan dawn che a paisa zawk an lan dawn che. Pawisa an cut mai dawn course te kha maw? An che thei dawn lo in course te kha. In course te an chet theih loh chuan nangmahni kha chu level in ang pawh ni se in che thei dawn lo. United State mi chu an khat ngam lo maw an duh lo tih kha kan hriat tur a pawimawh a ni. Ka lawm lutuk. Like comment share min lo pek sak ro. Mizo unau te pawh hei kan hriat rang tur aw. Nakinah pawh ka rawn ti lang zel ang. Hemi infiamna lampang hi maw keimahni kan tih avangin ka hria a ni maw hemi chu maw. Ka hre chiang a ni, eizawn a tha lutuk, in fale mi sual deuh an awm chuan hau su, boxing te, Muay Thai maw MMA kha lo zirtir rawh u, hausa rawh awlsam lutuk a ni, sikul chu sang deuh a kal theih loh pawn a pawi lo maw, kha kha zirtir rawh u, a duhna lampang pangah khan hau ringawt suh u, fate kan vuak kan hauh kan chhuk a, khami kha a tha lo ber a ni. An duh zawng tih tir tur. I pawisa khawnge i hman ang? I father, i unau te tan male i hman dawn. I pawisa khawnge i hman dawn? A hman dan thiam tawh rawh. Pawisa hman dan thiam la, i hlim dawn a ni. Hlimna hi pawisa a ni lo ti mah la, pawisa lo chuan khawvel a hlim tak tak theih lo. Intawng leh ang aw, ka lawm e.